Khovela hian mi tam takan lo bo to a mi then khatte chu athi engemaw adamin emaw an mule china tuna kan soi turte ro hi chu bora ka naral ta ang main mu an ni le to lova an bo ma in engemaw an mule ngala he video a hian mi pathum bo hlen ta te bodan kan endo na ni. The sunburst flowers calling on roses overdue, but I kumsang ni pariat khan Brandon Swanson hi kumsom pakomi ani a college kalmeka a college kal na hi kholian lo tak Minnesota Kenbia ani a mishing pon tam lo khop mai an chen na tak hi chu Minnesota Marshall ani ve thunga a college kal na tanga minute somthum kal velani a Kenbia henan khwa polian shetani he college kal na hi achwa san trep to a Brandon hian University lian zoka kumlia zira degree na ina tura inson na tuma hemi kum hian na college kal mek na hian an class kal ni nung berani a me ni som pathuma chuan an thian ho chuan vacation na yan tumta a Brandon na tan phe chuan University liana kala hundon to a phur em bok nen vacation chu atan chona phurom le zwala zana lo ni chuan an thian ho chuan an hanin mukhom le te phota an school atanga lavak lava an oma barbecue te ti in party te na wan neya Brandon pon wamati in a thian te bula chuan hun hlim om taka manga zan lai vela lo ni chuan ho adu ta a ho da tur kong highway 68 lam chupan lovin kong danga tanga kal ta daya anua police den mi an interviewa an soile dan chuan Brandon kha arui viawem ti in an zota a in tam lo thun soizela pier pakhat kha chu keng veya a in zeu ringota a in tak lo a cha omel de wang reng viaw nuwa kha na hota ni kha ti in an soya Brandon kha kongdang zo a ho atum na lama khan a accident pal lau maya accident lian thamani lova a car in khwar ara awangin atlan thei talova atanga ni ta der mai party na a thian te an kola an pik lawa wangin anule pate a kol le ta a kechuka thalu tuka accident te naw ka to ka car he tang tlat mai lin Minnesota bula ka oma minun shwai te u ti in Brandon hiana omna chiang takina shilboka puiturin anule pate chuan chuakta lin Minnesota chuan omna tanga minute som kalvel lekani Brandon na soina hmunan bathen chuan apa chuan Brandon chu avakol le a hei kan ron thlengania kan motor light te po hei kan ron di eng kwal vela ilo mu em matia Brandon chuan la hmumai lo ka lo thlereng cheu atia apa chu akal kwal le dewa alai da ti eng kwala mase Brandon chuan a mu thei si lo anule pa te bula chuan lin bula chuan in omem ka soina taka chuan in omem in chiang mo ati anule pa te la in I omna isoi hi she chiang mo anti ve bok isoina kan oma kan light po kan ron ti phena salutuk ti inan buai dun ta dewa Brandon chu kara alud ve ta topa a car light chu ati eng ve ta a motor chu ada son theilowa angaya che chun thei ma se signal ang deuh hian ati eng pheze uzewa hei ka car po ko ron ti eng ve ania in hu theyem ati anni po nan lo mu thei chuang lo an buai tran ta viau mai Brandon chuan lin na ka kalma yange ke in mel shiat ka neya ba ka eng ka muwa lin chu min som thum vel kalani a min pui theyang kan kal top mayange eng po ka mu theya lo mati a anwa Brandon na pa a interview le in a soidan chuan hetian in biak hian ruya anglova pa ngai takina tongani atia Brandon chu ke in a kalta a apa hian ngai tua dewa wangin phone chu da lo turin atia minute somli pasari lai chu akalta apa nin an la in berenga lin a thlen huna chi apa hi a thoving do na phone a chuan a fapa chu a berenga Brandon point lin khwania a hriat eng lam chu apan zela mase Brandon chuan oh shit aron ti ta thut mai phone chu a in kat ngal apa chuan call le atuma a thei to lo anule pate chu anlan kwal ta fak maya an mang ang lutu kan aw vak boka Brandon chuan mu thei si lo police an call ta ringota police te chuan na panin an in pia ka tang Brandon phone chuan han track chuan lin khobula alo om reng lo an omna tanga kilometer somli vela ya hla toton khwa a dayalo om nasataka zon nani ta a kar chu toton khobula hian mu ania lo tang ngei boka mase Brandon nu ma om engma mu ani lawa a phone po an mulo engma an mulo about top mayani konga engemaw a mu khan
eng nia asuya apanna khan eng kha lin khwa mo atia alo ni lo khopan kha nakal ngeyem eng ati kha enge ni ang vo in ni thleng hian Brandon achung te hian Brandon alo hole thut be sein zana an in kot lai tan on reng thin kumsang khat zakwa sumnga pathum khan Ronald Tomen hi Ohio a Miami University a kalina zirmeka hostela a oma an omna hi feature hall an ti thina hi an dormani helai mun hi ama chuan ril rubuai te enkol na nan mang thina hewang hen an soi sang viawa Ronald te dorm lo ni bok nen dorm sang an ti mai thina a omte lo hi chuan kal mai du ngai lo April ni som pakwa hemikum thau hian Ronald hi ama dorm room a oma pona avur surna sa ema radio angai tha a lekhabu te achiara zandariat vela chuan mutatum chanta amutura betchi dan enchu khuma tu emoten sangathi an lo nu chhia ti amu ti chuan dariat bora chuan khumpha thlak turin request siam ta a dariat le chan ve vela chuan engemaw takin Ronald chu ati buai ni omani aruma tangin atlan chuak engma kenglovin enge hriat ani lo thoma hriange mu anenge engma hriat ani lo mase engemaw takani aruma tanga tlanin atlan chuaka athil ti zonga kalsan vek radio polain ona ale khabu pola in honga ID card te a wallet te thil poimo engma kenglo dar som vel arum me daron ho chuan arum kongka in hong hwau chu muwa light te pola in on veka Ronald thil engkimala omboka arum me chona chuak lokani ring ta a mase atuka po ron chu ala molawa wangin thunei tu te abetran ta a arum me pauthu ashil taringot mai police te chuan han chui chianga arum atanga atlan chua ma khan psychology chiar tian soya makte mai chu ama kar thum liam ta khan psychology subject alak chu alo drop alo ban san dai to mase hemizan hian achiar le tlet mai hi makve takani psychology textbook was open on his desk when he disappeared. He had actually dropped the course by then, and then that begs the question, why in the world was Ronald Taman studying psychology? Akarte po adorm ko ta ala in park ringa akaw na po poisa umza tangay ringa latsuak tuan umlova engma akeng lova atsuwa wangkan desert le kekor tia ha in pekhok po bun lovina tsuwa kanian ringa poisa po anito don lo Ronald da bawawang hian police te chuan thalak te kholaya antara heta tang hian meche pakhat kilometer somni vela la acheng chuan Ronald Bawzan Khan ama ni om taka mu thua soya police te thom no hak ni a an soi ang chia in belboka chupa chona kongka aron kik ni in a soya kongka awa honga alo hlau mel ema a hoi kwal renga tu emu inan ang mai hian alungai mel le boka ti chuan ka kalwatanga ya bus stop min lo shilte aloti bus stop lam chu Peter hiana koka akal bo halwata hi Ronald mitenan mu nung bera lo ni ta Ronald ta chung te hian abo ma Carlo kapo anbia engkim apa ngai fek ni in ansoya vo in ni thleng hian abo hlen ta pak mai ani chubaka tu mai na dorma atlan chua abo hlen tak chan om khan she theilo enge mu anga enge asia tang vo in ni thleng hian Miami University a thil thleng soitam beralani a Ronald ta case lazir chiang pol te po tun thleng hian an la om zelani kumsang ni Paruk Khan Brian Sheffer hi kumsam ni pasari mi ni in Ohio State University a medical student na ni meka anu cancer wanga athi awangin anu na hlimlo ema hewang hen roommate clean chuan ariluti harnan April ni khat an class top nia chuan chol an nei don boka chua dun puya bara ti shwaya ariluti har sak atum ta a Brian boy na lo pom ve maya ti chuan akli tu na bar an panta he bar hi downtown Columbus Ohio a omani a anthenga zandaria Rick Mavel chuan Brian hi bar tanga chhuakin abialnu Ohio University a medical student ni ve thau chu an bia a thattakina bia a anin bezova hi abialnu hian a o a hriat nung ber turani don
Brian chu bara aron let lea nu rei lo te a Brian le a thian pa Clint te chuan bar dang a hankal kwal vel an rel ta a akli tuna bar chuan chwa sana bar dang nai te an kal kwala heta hian Clint ta thian nu Meredith an tonga an pathum hian bar sang sanga an kal kwale ta vela hun engemaw chen an omto a Brian le Clint te hian akli tuna let zain rel tat don ta a Meredith pona zui ve a zingdar khat le minute som panga vela security camera chuan an thian pathum te hi akli tuna pana an lut lai hi an la fo a dar ni vela chuan he camera tho hian Brian chu akli tuna kota college kal rol vel me che pani abilai ala fu le boka hetia anin biak nu hian he bara tho hian Brian hi alut le ani hemi nu hian Clint le Meredith te hian bara Brian ta an humai lova an han ko vel boka an mu lawa wang chuan an chen na nai boka a chaw chu lo ho mai ani an ring ta a an ngai to lem lo an ni po nuwa an ho vele ta a atu kalo ni chuan Brian ta bial nu Alexis khan Brian ti bia ka tum chu be thei mai lova azu in na sadeu a tho thei lawani a ring maya angaya thalo lem lo ma se ni leng deu thoa biak thei lawa wak chuan Brian ta pa Randy chu avakol ta a akalpa vela an dorm va chek turina cha a Brian ta pa Randy ava thlen hian Brian chu alo om lova a car chu a oma a room a khum te po alo in siam fel veka tun hnai maya tu emo an om po anglo Brian chu a room a hian engemaw chena om to lo ni ina lang tlata apa chon police a call ta police te chuan na satakin an zong hal wata akli tuna le abul vela security camera footage te an han ena akli tuna a dar khat le min som panga vel bora Clint Brian le Meredith te an lut lai chu mu ani a dar ni vela Brian tin me che pani bar pona belai po mu tora oma he me che pani abiak hian akli tuna alut le ngei ti po mu tora oma ma se he mi nu hian Brian kha akli tuna a chwa san lai mu tur pakhat ma a omlo akli tuna atang hian chwana dang pakhat chu a oma ma se siam thatani a an block veka chuanga ina omlo shim shim police te chuan akli tuna security camera nilo abul vela security camera te po an en veka Brian an mu thut takin ti in ma se dar ni nu khan Brian kha khoya ma mu tur omlo bara khan luta alet le to lo a room po kha engkim fel takin ala om veka a room a po kha na valet ni ina langlo a thian te chuan an mu to mya lo boka police te chuan akli tuna bar chung zong po uluk takin an ena an mu chuang lo vo ini thleng hian khoya nge Brian ti hi tu manan chelo bar chunga khan ala om rengem ni ang bar kha chwa san se engtin nge camera te khan na mu lo thei akli tuna camera ba ka khan akli tuna lan thei na tur camera atam lutuk chung zong te po chuan en effect an mu chuang reng lo engtin nge tu ma shet lo khan abo len tak dai thei ni ang le